Awle, tunah chuanin eh GR 41 February thla atanga hman tan tur a hman dan tur kha kan sawi ang a, khami a kha VL Paymaker a update kan rawn siam ah khanin 1.66 kha kan rawn thlak leh a 1.67 kan rawn siam a, hei hi in download ang a, hetah Paymaker in lo neih sa chuan hetah file ah kalin help ah kalin about this ah Ta tang pawh hian a download thei a, hei tilai download tih awmah hian in download thei a, tichuanin tin han tih khanin download hi a kal nghal mai dawn ta a ni maw, khatiang khan a tih thei a ni tih kha lo hre ta ila, tichuanin kha chu internet chak leh chak loh te pawh a nia nga, tichuanin hei hi kan lo download zawh khan desktop ah kan dang a hei hi tichuan extract here kan ti ang a umm tihian a lo in extract ta a ni hei hi maw tichuan khimi lai zel khi chu awm thei chuan tha tah hian a chhungah eng eng nge a awm kan tih chuan hetah hianin hei hi a awm a a sample te a awm a helai mi hi eng nge a awmzia tih chhiar tura kan rawn dah a nia he chhiar thei a nia tichuan hemi a hi i copy ang. Hemi tuna mi ka kawh taka hi tian i copy anga hei hi tichuanin ahh kan dah dawn ta a ni maw kan dah ang hetah ahh kan pay maker awmna ah khan kan dah anga tah hian hei tin an tuna mi ah hianin ti zat hi a lo awm ta a ahh 164 kha chuan 167 hi tiang kan lo copy lut a tichuan hemi hemi hi kan open mai dawn a ni. Tin, chu lo leh chuan a sample form tur kha bill form ah hian i lut ang a, chuan include grade ah hian i lut leh ang a, hemi GAR 41 tih leh consolidation tih hi include grade chhungah hian i copy ang ti hian aw tichuan hman theih dawn ta a ni. Tichuan hei hi kan han run ta a, i right click a, view ah pay hlawh ah pay bill hlawm khat zel. Pay bill hlawm khat zel GPF schedule tih ah hian kan kal ang. Tichuan tah hian kan han kal khanin a year leh a month kan select ang a maw saw kan ti ang a tichuan hei a lo awm ta a ni. Tah hian hei pay bill hlawm pakhatah hianin HSCMZ leh MSTMZ te a lo awm ta a, hei a dawtah te pawh hian a lo awm zel ta a ni. Tuna an tih thar hian A four hman tur a nih avang hianin a tam thei lo a, tichuan tuna mi hei helaia mihring hming ni loa a account group tawp tawpa lo lanna hi hei abstract a kha nia, hei tah hianin hei hi kan hmang dawn a tih chhuah nan GR 41 consolidation zawk kha hei an hmang hei a button ah hian tian an do la maw a rawn lan mai hi tichuan tiang kan tiang a tah hian kan ti chhuak chin ang aw consolidation umm engtin nge lo awm kan en ang tuna kan thil tih chhuah kha hei te hian en ila hei consolidation chu hei ti hian lo awm ta a ni maw ti khian lo awm ta tichuanin Hetah hianin kan hriat tur chu tah hianin Grant number te, DDO code te, Treasury code, Bank code, Short code tih pawh hi a department short code a kha nia. Chu zawka chu ih mahni office mil khan a sample ah khian dah tur a ni. Chuan a hemi a kum te, a thla te, bill number an date vel khi chu aman automatic in a rawn dang. Tin hetain consolidation ah hian hei hi Treasury lamin an rawn dah sa kha khawihsawn loh tur a nia. Tin, a software hian a awmna zawn hi rawn zawng dawn avangin ih khawihsawn miah loh tur a ni. Hei HSEMZ chu tah hian line 34 na awmin serial number 70 na a nia. Chutih laiin MST chu 24 na niin serial number 29 na a nia lehlam pang dinglam side ah a awm daih ta. Tichuan hei a total kha rawn awm ang a. Hetah overall total in hetiang khan hei khawi danglam lo tuna ti hian print nghal tawp thei a ni ta, kan print preview chuan ti khian lo lang mai dawn a ni maw, khawi danglam ngai lo. Tichuan hei chu lo close leh ta ila, ahh a detail kha kan en duh ta a ni, 42 awmna hi ka click ta show detail ka tia hei ti hian maw. Tichuan he show detail ah hian HSAMZ hi tan ka tih chhuah duh chuan tiang ka tiang a maw umm tiang ka ti chhuak dawn ta a ni lo chhuak ta mai ta a ni chuan hei ka close anga ahh a pakhat zawk ah pawh kha MST pawh kha kan ti chhuak leh ang tiang khan tichuan Ih, hei hi tihian an tam ta em em mai a ni. An tam viau khanin phek khat aiin a tam dawn a, chu chu hriat tur a nia. Phek khatah phek khatah khan 20 atanga laklawh deuh a nih chuan helai hian a hnuai DDO signature hian ih helai number vel hi a han cover miah tur a ni lo. Ih kha kha an duh loh ber chu a nia. Number vel han chhut hnan te eng eng emaw kha awm lo hram sela an duh a. A khami khawih lo a a link thei tho a nih chuanin DDO signature seal leh a signature vel khan number vel hi a han khawih buai lo erawh chuan 23 te hnih nga lai pawh kha leng thei tho a, amaherawh chu ih heng lai hei space for taking tih te heng lai ho te hi ih zau turin an duh a ni, an chilhna tur a va chep vak a in lo tih khanin a ti buai an tia chu chu a ni ber a. Tichuan hei hi an lo tam viau kha chuanin phek khatah a leng ta lo ta a, tihianin insiam anga hei hi tian intianga Fully automatic turin ka la ziak lo deuh hlek a, tihian in dah mai anga 20 chin hi kan lang a, a phek hmasa zawkah 20 chin leng turin kan tih chuan hei ti chin hi ni khatna atanga hnuai zawng hi kan paih daih anga maw, chuan a pahnihna ah 20 chin chung lam zawng kha kan paih leh daih anga maw, tichuanin umm ti hi lo nia anga. Tichuan heti lai a phek khatna mi ah khanin ih phek khatna mi ah khanin heti lai hian sub total hi dah tur a ni maw sub total tichuan sub total ah chuan hei hi ih tian han pawt thla pawp la tihian tih la auto sum i tia anga chuan hemi hi tian pawt phei pawp la tichuan hemi hemi Ih sub total ang tho hian a tuna pawhin sub total a ngai ve a, tuna mi ah chuan tihianin hei kan copy anga tiang kan sub total leng a maw tichuan marawh chu a phek nihna te thumna emaw khang ang ho ah chuanin BF hi dah tel tur a ni tilai hian BF a tih chu Hetah a hmasa mi Total kha va dah tur a ni. Hetian tian va dah mai la, hei hi va copy mai la, a hma sub total a mi kha tian ti lang mai la ti hian. Maw? Tichuanin khi te khi ti khian awm se an duh a. A tawpna berah chuan grand total hi a awm ang hei ti hian. Maw? Khitiang khian dah tur a ni an ti a ni. Khi khi hei tuna mi pawh la tam mah mah a, khi khi tam deuh chuanin ih enge phek dang pawh la tih zel mai tur tihna ang a nih chu. Ih phek dang kha la tih zel mai tur a ni ta a. Ih tihian engtin an tihian phek nihna ah kan lentir thei ta hram ta a. Heti lai hi signature vel hian hei lai hian khawih buai lo sen duh a, chuan phek hnih lo nih chuan hei chu phek hnihna tuna tihna a nia. Ih khimi a phek a khi duh chuanin insert sa pawhin a dah dan chu a awm a, amaherawh chu kha chu office ina kan duh dan dan a khawih tute ina kan duh dan dan nei ta sela a tha awm e. Hemi GR 41 tih tawp zawkah pawh khan hetlai grant number te, DDO code te, treasury code Khing lai zawng zawng khi chu kan office mil khan kan lo copy mai dawn nia kha kha tih dan tur ni chuan a phek hnungah hei hi print zel tur a phek hnunga mi khi chu thu ringawt a nia engmah ziak vak tur a awm lo a tikhian in print tawp dawn nia aw.